Paneer tui deuhin kan siam dawn a, paneer kha kan zai hmasa ang a, kan deep fry hmasa dawn a ni, tel hmuiah khanin kan thlak ang. Paneer tia deep fry hmasak hian a tui em em a, tui dan hi a sipisial bik a ni. Hemi zawh hianin paneer pawlh tur alu chhum hmin sa zei lep sa kha kan kang ang a, kan kang leh dawn a paneer hi kan ti hmin hmasa phawt dawn a ni. A sen thap hma loh zawng chu uluk takin kan vil ang a, kan chawk vel ang a, a lo sen thap hunah khanin kan la chhuak dawn a ni. Chuan alu kan chhum hmin sa te tomato purun var purun sen tiang ho kan pawlh tur ho kha kan lo sawngbawl ang a chuan kan grind bawk dawn a ni kan rawt sawm vek ang purun var purun sen tih ho kan pawlh tur ho kha duh duh pawlh thei a chuan alu kha kan lo kang ang a alu ah khanin kan thil herhsawm sa grind sa ho kha kan thlak ang a kan chawk ang a. Alu kha hmin sa nih vangin a rei lutuk kan pawh ngai lo tichuanin paneer hmin sa nen khanin kan pawlh ang a, kan chawk vel ang a chuan ei theih ta a ni.